Tun chuma chuang South Korean drama I Am Not a Robot kan thlir ho le adon ani. He thon thu hi sumdong hausa tak mai pakhat Kim Min Guwa nat namak tak vei chanchin ania. Midang taksa adi apiangin ataksa churap thlak takin awalwak zel maya athok lak thlengin ati buai vek thin ani. Aayana sa athen chang phei chuan ni kho shelawa omemo thina hial po thleng theinan na ani. Min Guwa du thu sam lian ber chu ngai zong nei ve ania. Ma se chuan at na wang chuan meichia a nei thei si lo. A ina chuan kumsom pangalai mai a in khung top maya. Ama mimal doktor o a chau chu a nai chun. Anan na ti dam tuma thei top chua tu ania. Mason na ero ala thei lo. Nikhat chu Min Guwa hna chuan ma ani chawa turani thu chu pomthiam mai tura shilpa in sana hi a petela. Chu sana chuan rong sang tilangin anan na din mun aron tar lang thin do nani rong polalan chuan apanga ya a engani ero chuan na savak lovin anat na achuaka serthlum rong ani to ero chuan athok na do te a in kharjan mek to a asenani to chuan relo te chungin athimai theidon ti na ani. Nikhat chu scientist ro pui tak pakhat professor honga chuan Min Guwa chu aron befu hlau maya amale atiam te chuan robot chael tiang a in chung chet ngai zong khoi vek thei tur an siam chua thule mishing ani miaw lawa wanga chu robot chuan amma atina thelo tur thu te chu aron soya aman zat po 1 billion zala yani nge Min Guwa chuan inbum na ani aring phota ma se bel chian chakin alepa chuan professor hong muturin avakal ta thova avathen chuan robot nula mel thatak mai hian alo chona aming chu AG3 ni in professor hongan A1 robot chael tiang siam chua chu ani chu robot landa na wang chuan Min Guwa po chu aham hai ve dewa robot chu han dek china atak saron walwak thin po kha a ta haulo chumi awang chuan AG3 chule nge yatum ta a sumpo a invest a hiala ma se ale ma in robot chu atu ka enchin phot aduani vanduai thlak takin chumi zan chuan lepa boina a thleng ta hlau mai Professor Wonga team te zinga mi chuan AG3 ron tinung tu laimu bera chuan soda hi a fartir palta hlau maya nitam tak siam thanna na ngai do na wangin team ho chu an ril ruwa boy hle atuka Min Guwa hne na thlen lo chuan an in rem siam na achia do na wangin Professor Honga chuan chopchil takin rohman na a han siam ta zungzunga chuta abial nu hlui ji ai AG3 ang tak chu a hrechuak ta hlau mai AG3 po chu jia ang chia siamani awangin muturin avakal tangala an inbiak hnulok chuan jia chuan sumlama harsan na atok ti asia da wangin AG3 anga nikhat chung lema chan thei chuan 1 million som alo tur thu an soya jia chuan abial palhuita na tho chu du lo ma se suma mamo awang jok chuan alo rem ti ta a ti chuan jia chu lepa shwain scientist rol ho chuan AG3 ang thei ber turin an siam ta a akor an hak tira samlem an khum tir boka contact lens an wa tir boka chu lens chu camera anga man turani a athil ti apiang te chu tim te chuan an lo mu ve zel don ti na ani a thuzia kinemo video in lens mang chuan jia chu an be thereng don bokani atuk chu alo thlenga soilok angein Min Guwa ina chuan GI chu an wada ta a ma se Min Guwan bo mahan honrwal chuan GI chu azwang dor mai delivery gala achan lai khan Min Guwa chu alo mudai to hi ania chumi tum chuan an in moda na fu lo hlea GI chuan Min Guwa chu poisa pelova kalsan mai tuma ngain avwan betlata ma se ani na taka jok chuan Min Guwa chuan khoi alo du lo wangani chutia robot bera omta ka chuan Min Guwa chuan professor chu abeta ngalwata thil omzia awazot fia ma se wane thak takin chuan lam alo siam le thei ta hlo chu AG3 chuan tho dan chinni anei ti hi ani operational mode le friend mode ania operational mode ta om chuan thu tak run le na tho in ringreng angin a omanga friend mode ta chuan mishing ang takin om vedon ti na ani Professor Honga chuan robot chu friend mode ta a omarin thule baton pakhat me in na in thak thei thu alo shila Min Guwa po chuan loring ve ngal mai in robot nunga me na om chu a met ve maya jia apa ngai le nu chuan Min Guwa chuan athuak that zong ena du le tatlat chu vele lepa chuan power about a thut maya
GI chu amma achana ngai ta tina ani amma a engkim ti vek angaya ma se a IQ san zong la chu somkwa pali chau ani si amma sabera chuan GI chu bom pakhat hong turin atia chu bom la chu calculus boy khak tak minute thum chunga cho zo cha in ala in hon thei zui GI chuan calculus lam reng reng a hriat ho si la bawangin bom chu awa chum hong ta thuai maya mingu chuan makati hle ti chuan second som chunga artui khe turin a han tile a chu po chu restaurant a alo tho ve thin to awangin olsam takin ati ve thei maya mingu chuan makti takin robot chu a fin em awangin a fakta chiama GI fing ni hlongai reng reng lo po chu a hlim hle leblama po chuan power supply alo omvele chia to a ma se GI lens wa an han connect chia chuan mak an ti hle GI chuan mingu chu theito palo an khumin mikholo lutuka alo pu meka a chanpo a mani chi a NI khan a ombor chu mingu chuan lian tlat hian a hria a chu thil chuan GI chu alo ti thin urle hi ani abel cha turin mingu wala chuan a ombor lam chu battery te en fia chak zetin alaban ta deu deu le ngal professor hongapo chuan hlauthong tak hian alo en verenga minguan alo biak po chuan achang hlei theilo mingu chuan tunge bumitum tin arun zota ma se an hlauthon ang chu alo ni lemlo AG3 battery chu tlom lutuk an mana wangin a ombor ron pong zual anga ngain alo chua chal jog lek alo ni professor hongapo chu thohuain AG3 battery chu alo siam thatur thu soin a ombor chu khoilo turin a hril zui ngal zat bok an in biak zo chuan mingu chuan damdoi ei ngala ma se a hno tatlat mai chuata chuan atu hnoka GI chuan a hnunga chulpa in alo pui ve vat boka alo har chuale deuh hnu chuan mingu chuan robot chu makti na khat hian a han mela thupek po dong si lawa alo pui ngot chana han zo chuan GI chuan thil tam takati thei thuin alo chang ve mai bok an pahnih chuan avoi khatnan an taksa chu a indek ta a ma se maktak main mingu anat na chu a chuak haulo atopa chuan GI po chu leblama hruai let le anita a inhriat chu atir che pawangin professor honga chuan a haumol mola ma se athok thave viawa a in ngai awangle tu ma chuan an lom lawa hriat awangin thinrim takin a chuak ta dai a hnu loka chuan AG3 siam thanna na pat an cha kha Africa lama an lo thon pal hlau mai ti an hri chuaka kar engemozat nga le angai don ani chuta professor hongaril ru ti ha zwal turin mingu chuan AG3 chu thakha chunga kol du thu alo soi mek boka robot chu hria chian dewa du thu le amamo anga piang ti thei tura en kola du thu a soi bok du than tur dang anei tak si lawa chuan professor point GI chu bele in kar engemozat robot anga lim changle tur chuan a han ngen le ta a chumi chuan GI chu fakdeu du pa in sumpo tam tak apek tur thu atiama GI po in alorem ti ve ngal mai bok professor chuan AG3 siam that ani ma chuan GI chu minguwa ina na atho don thu le lepa chuan zantin charge tura laklet le ani zia tur thu asoi vanduai thak takin atuka chuan GI chu akwa thalo thut mai in sum chang a han tumna in avoi ta pop maya hoi hai tak hian minguwa chuan engri nge a han tia robot la chuan kapu ivoya alo ti sam et le ngal room chung chu aron rim chechan ta a robot chuan thopno thlak mai turin minguwa chu alo ti vele boka minguwa la bum alo ol bok nen ruma an pahni chewa an omsia wang chuan in thlak turin akal son ve maya chu chorem changa lola in thiarna lam chu jia chuan apan ta ngal wata nima selamin guwa aron le hnu chuan robot chu alo ta haulo in chunga chuan azong kwal ta ngala atopa badruma a perfume man to tak alo kap kwal lai hi awa muta a GI chuan in thiarna ati fai thu alo soya ma semin guwa ero chuan robotin tuyan khoi theilo ti in athu soi chu alo oilo na samai nima sela GI chuan dot soin e1 changkang takani awangin thlengte po asil theivek thu alo soya kalsona tumlai tak chuan mingo chuan GI maya thlanlo luang chu awa mufua
Inchian tuma avapan lai chuan sa bon hirapial palin atludon tamaya GI po rang takin achechuak vata minguat chana nek chuan perfume jok chu adong ta a minguat chunga tak chuan boknokin thir plate ataksa a anda chuan minguan nak chu atinat pha nge nge chumitlai lama chuan thilati failain minguan kumsom panga chunga loda thatto card manga kullema siam chu jia chuan ati chepal talo mai minguan alo mu chuan atap lo chamani ber ma se jia chuan a battery chu 5% cha ani thu soin in off angin a omta daya mingua po chu professor hena avakalin robotin ti swal anga lutuka wang chuan awaang ta shepa ma se professor chuan hunla pele deuri turin alo shila mingua po in alo pum vele mai atuka chuan mingua chuan in lenga nei dona jia chulo chuak mi alo turin ashil zuya a in leng chu riel a manga ive masa berani amu dona apurna kha rielin adara han khoi sakcha chuan launa hian aron thlak lok maya mingua chuan a mai chu a hup tatlata atak sawal te po riel mu tir lo sha matumna sale meeting poi mo takane don thu soin in chung lama chuan alu santa a engtin tinemo arum chu athleng theya ma se adam doi ka lu tur po chu atak sa chaklawa wang chuan ada fu hlei thei tlatlo jian ninaron mu chuan minguwa chu chuata thotha hlei theilo hian alo omto a chutianga a ommek lai chuan minguwa chuan mishing taksa khoya huat lo lai le engkim apangai lai kha angai tua chuak zut zuta kat manga in lemasiam masak berlaya anu le paten anlo lompui thiam ziate card atluk le changpo a amma ti hlimnana apa in ka trick munom tak tak a entir thin laite a mu oi waya chupa ka abarde lom tura mi puilo kal khom laite angai tua chuak boka an ho konga chuan an chung kwa in game an khel pa a ma se apa in motor tuk ver a hanti tlak chuan barde lom nana balunan hampuar chu a mai zona tak chuan aron tang tatlata chuti laya chek lo tlan mek nen chuan an in sut pha ta ni damdoi ina a har chuaka anu le pate accidena boral te chu alo changoi ngoya achung te tam takin ama enkol tu ni tumin an ron ploa ma se an tumber chu anu le paro chanvek ani nima selamin gu bachu badru ma alutin a ipte a le kha chu an ena chu le kha a chuan enga ama iming sign su ti hi alo inzia ka chumini tlailama chuan a thian pa veber yu chu la chuan ron panin fa atana lak theina tur le kha ron pe a yu chu la chuan apa inaron tir thule mingu chu a unau pa ni tura adu thu asoya in ngai tuane nevin chu le kha a chuan mingu chuan a sign ta ni yu chu la chuan a thian pa gut chu a han von saka ma se minguan a han en thlak chuan yu chu la ku chu rap thlak tak hian aron in thlak ta thut maya lauhlopin atlantia a yu chulan a khoina lai kha aron dur ta pup pup mayani nakena chuan yu chu la chu apa bula let le in fa atana lak na le kha chu ape a na chu tho zo ani thu a han soi zui zeta ma se apa in phek to ber a han keu chuan mingu a ming aya ui chau fa ti hi alo chuang kul mai no pang chuan ama chawa oma duani ti chu a chuak ta a no pang khongai khak mingu apo ama in lian tak thimrupa chuan aleta chuminia chang chuan midang laka changin a in thiar film chanta ani midang te chuan an phatsana angain a mishing pui te chu a soisel chana chu anat na po chu arun nei chho chan ta bok abuaina belcha turin alo len nu chuan anat na chu ama mimal doctor cha ulo chuan tu ma in an sheve talawani Subscribe for more.